Ke Pari tih a ni a. Hei hi aw kan chhiar pawr pawr anga chhan dan i thiam mai ang chu. Lasi chungchang hi tunah pawh Lasi zawl a la awm tlat. Khua a chhiat a, ram a kal theih loh pawn a mumangah an kawm hlim a, a ei chak zawng te an ei tir thin. Amah vengin an in chheh velah an awm a, a khum hnuaiah te an lo bawk a, Kahhlum a tum pawn a silai a tlawlh zel a, chutiang khawpa inkungkaih an ni a, Lasi nupui pathum lai nei neiin a insawi a, fa hial pawh neiin a insawi. An thununa a a inchhungah ro an rel a, an thusawi leh an thuhrilte an thlen dik tir zel a, vawikhat chu mihring lamah ka hawi tawh ang tiin ka hrilh hlawm a, kum hnih lai ram hla takah ka kal duh lovin ka awm a, mahse lunglenna khawro ngawih ngawihna retheihna in retheihna in an sawngbawl chiam a, la siamah ka kawi leh mai ang tiin a rawn sawi a, a bak pawh sawi tur a tam mai tih kha a nia kha kha an zawhna ang chu ni mai e chhan thei e. Lasi chungchang hi chu nia zawhna leh chhanna ah khanin ka sawi fiah ve fo tawh a, khang te kha Pari chuan in lo ngaithla ve bawk sela YouTube channel ah khan a awm a. Amaherawh chu nia rawn zawh nawn leh takah chuanin kan sawi duh chu i heng lasi a tih te hi ramhuai nihzia I tuna a chanchin i rawn sawi atang khan point by point in han tarlang ta ila. Pakhatnaah chuanin i an awmchilh tlat an veng tlat tih laia hi a ni a. Ramhuai te hian mission an nei a, keini Kristian te ina thlarau bo chhandama hi Lal Isua mission ropui ber a ni ang a kan neih ropui ber a ni ang chiah hianin ramhuai te chuan thlarau mihring thlarau hi an chuh ber chu a ni a. Hrem hmuna hruai hi an tum ber a ni. Chuvangin an man tawh hi chu hlah mai mai, thlah mai mai hi an tum bik lo a. Chuvangin an awmchilh tlat tih te kha a ramhuai zia em em mai a. Tin, chhuah a tum khan na takin khawrona hmang ten, lunglenna hmang ten an han bei zui a ni tih te pawh in sawi bawk a, a dik chiah kha kha i thurinawm pawh a ni a. I hmelma pa Setana hian a sal atang tawh te hi chuti mai maiin chhuah a tum bik lo a ni. Chu chu Exodus ah khanin a lang chiang a, Pharaoh kha Setana entirna a ni a, Israel fate chu mihring fate entirna a ni a, Mosia chu Lal Isua entirna a ni. Tichuanin, Mosia kaltlanga Pathian ina Israel fate hruai chhuah tum pawh khan Pharaoh khanin luhlul takin Pathian hremna nasa tak a mite ngeina an tawrh hnuah pawh khan a chhuah zalen lawk duh lo a nih kha. Tin, chhuah an remti pawh khanin an zavai a chhuah te kha la hreh ngawih ngawih zel a ni. Ih chung chu Setana ze dik tak a ni a, khang lasi pathum te ina an hual bet tlat a, A chhuah dawn apiang a chhuah tum pawha i na taka eng nge lunglenna hmang te an han bei let leh te kha a ni a. Amaherawh chu thil pakhat pawimawh lutuk ka sawi duh chu chu mi tan pawh chuan i kha mi i sawi a kha dam lai a nih chuanin i a zalen thei tih hi i he YouTube channel atang hianin ka hrilh duh a ni kha pa kha. I i ngaihthlak tir theih phei chuanin a lawmawm viau ang. Lasi pathum an ni emaw sawm pawh ni rawh se, zatel pawh ni sela Lal Isuan a hneh vek tawh tih hi lo hria sela. I chuvain chhuah zalen a duh a nih chuan a mihring tumruhna ringawt kha chuan i a hneh dawn lo a ni. Ramhuai an ni a, silai kah a tuma an tlawlh zel a chhan pawh kha ramhuaiin chung chu an ti thei lutuk, silai tih tlawlh mai mai te chu an thei lutuk. I chuvangin i mihring tak khanin I a hneh dawn lo a ni tih kha lo pawm phawt se la. A dawt leh ah chuanin, Kha sal ata chhan chhuak tur khan Pathian Fapa Lal Isua Krista thisen, Kalvari Kraws a kum sanghnih kal ta luanga kha a tawk. Chu thisen thil tih theihna chuan he sal atang hian i tang thei tih lo hria ang che. Chuvangin khang ramhuai te kha Lal Isua Krista hmingin do dal la, i thinlung zawng zawngin Pathian nung Fapa Lal Isua Krista hi au la, a chhang ang che. Jeremia bung 33 chang thumah chuanin, Mi au la ka chhang ang che tiin Pathianin thu a thiam a ni. Chuvangin kha sal atanga i chhuah theih dan kawng awm chhuna chu a chhan chu khang zal si pathum te khan ngaihzawn che a, a pawl te pawh i pawl a, fa te pawh in lo nei ni. Nephilim a khatiang khan ni ta a. Chuvangin khang zawng zawng kha i thiat tur chuanin Lal Isua thisen hianin a chhuah zalen thei che a. Mahse thinlung zawng zawnga i auh a ngai ni tih kha ka hrilh duh che a ni. Tichuanin i Pathianin khang ho kha chu a hneh vek tawh. Lal Isua i thinlung taka i auh chuanin Lalpan khang thlarau sual lakah khan a chhuah zalen ang che.